Hey, minute som vel ba ka om to lovania ka ti chu atap ti ngal der mai. Poilo valam le lok mayang ka ti a ka let le wata. In thiam lo tak hian ka ti boi che ka in thlasung lutuk ati zoi sap. Motor chu ka trana a poilo kan bute kan phone pa ange ti in ka phone chu ka phor chuak. Let le pa chuan interview chu ti tlai de urheta ngai thu ka hrila. Interview turpo ka be fel to angin ka soya. Pui chuan lom thu min hril le mola ka khongai lutuk chu keima zo ka in thiam lo mai do na lo mole. Ka hnem mola ani la chu amit tui hi atla ma ve si. Tharti and Flarti Episode 10 Ziak tu aron mal som dong zuala. An in chu kan thleng le ta a ka zula lokang ka reilo wang ati a ka local pui don che mi ka hanti chu ai angai lo ti in min chang thuai ka man mo to e ma wang chuan isma chu bun kha sang boxia in step la a chukun boxi ka zukal zuayang khoi cha bi min lo pero ti pa chuan akuta cha bi a ken lai chu ka lak sak ngala choka a khana omang ron keng chho top mai ro ti in min au zui lom loma rang tak chuan ka tlan thla ngala an in omna la step top ber kong nuai lam lian bul chi ala ni zui ka thleng thla chu an in kota chuan an scooty chu alo in hung renga tluangi chu rin ai da in a chuak rei lo kher mai kong ka po alo in kal lo ngei boka moi na ya ti in ka kik ve shama tluangi o ngei chuan o lo lut ro ti in min lo chon vat kalut chu sofa a ke korbul ching je tha hian mal lang huang in alo mu a phone alo khoya min muchi achu athu ngala Brandon engi lo ti don ati hu mai en po ka en thape lo puin a resume a thei hila kalo la don ka ti deuh muk khonge da ka hre hleinem ti in min lo chang ve muka a ve khanglang chuan ka beng chak thin zalo tak chuan ka khisuka keiman ka hrialom ti pa chuan chauka lam chu ka pana anu a omlo bok nen ani ve mai hi ka za na chan tur ka hrebik lo dokana chuan file chu alo oma ka lak pa chuan abula me chepars lo om chu ka titla pala chuata chuan abonuai mai ava boy thak thin em makeup le id card pakhat aron ta chuaka tluangi thala ka ni ti ka mu chuan ama pars nge yani ka hrethiam ngala ka chhar sak le lo tre pani mi pa fel le hoi hom tanana na chuan ka han chhar saka ma se id card ka han thun lu tur chu ka top chat mai chiang takin id card chu ka ena ka thina phudup dup makka ti lutuk chu thildang chu ka han haya aadhar card le visa thleng chuan ka han en kim le vek ma se a in ang vek a makka ti lutuk chu ka bing mup thei ka hrethiam lo tak zet id card aadhar card le atm card zong a chuan tluangi thalak nge chu chuang ma se a hminga chuan lalrem pui ti zok a in ziak vek pui file chu do kana kada a tluangi thil chu ka han en chiang le hloma kamit ka nuai thul ma se lalnun tluangi hming ni lovin lalrem pui ti vek pui hming veka in ziak mai chu ka hrethiam thei thlot lo pars chu do kana kada a pui file min pek chu ka han en le a chunga a resume ho chu ka ena pui thalaka chuan lalrem pui ti chu a in ziak ve vek thosi ka hrethiam lo lutuk le ka bo lutuk chu omdan tur po ka hrelo amual bovin ka bo hi ani top mai tluangi pars chu ka han hai le thul chuta voter id card pakhat ka hmu bel le ta ka thina thong ka ti don nge engkine mo hian ka om hul thei a chan chu kha voter id a khan pui thalak chu lang nge ma se a hming zona ero chuan nalnun tluangi ti a in ziak dai thung a omzia ka hrelo nge ka hrethiam du lo zok po ka hrelo kamumang ang mai ni te hian ka hria ka hnung lama tang chuan thom ka hria ta wangin ka hoi pheya chaukalu na bula chuan tluangi chu alo ding khong renga lau thon mel tak hian min lo en reng mai ngoi reng hian alo ding khur zoya a mel tang chuan a hlau ti ka hre thei keipo chuan soi mai tur ka hrebik lo zoi muang chuan pui hming in ziana
ama thalak chuan na si ka tho chu keng chung chuan ka pan pheya alo tol hnung shet bok amit tuit la ngal zoya a mele ro lau thon na hlirina khat thung a ID card chu ka lek ka nga hi enge omzia tin ka zota ma se min chang lo a khur zoi mai chuta vin zet hian enga tinge I hming ni lova pui hming zo ka inzia mo soita che enge omzia ka ti vaka a phuna sa in hlau mel kher mai a trap ta ngal pura amit tuet la zoya u Brandon ka ngai theil tuk che ti in a trap ta hom nilo thudik nilo se ka tingoi ka in sum theilo nang hi pui nang ma mo ti in ka zota trong po ka trong thalei theilo trap chung chuan alu abu ngata o keima hi pui zok chukani ti in min chang tamai ni chu om ngai na ka hrelo enge thil omzia hi pui amokati kha tluangi zok ti na mo chuan kalo ngei em tluangi anga kalo ngai char hi pui zok mo lo ni renga nilo ka oilo abana chuan ka vuana tluangi ka oilo do tani ti soiro pui inilo min ti dertero khonga in do ti soi ti min hril ro ti in ka soi vaka atrap na satul mai katipal du thlan tur dang ka nei lovani u Brandon min ngai dam ro ti in woilam melin atrap ta char ka zoi vek thei ka tho te ha mai don hian ka ria mi pat mei chiat na hial ka lo man pui ka mangai ber pui emokati kha ka mi hring huat em tluangi zok mo lo ni renga ka in sum theilo pui dik tak zok chu ka ma chuan a ding reng mai si abianga chuan ka vuana iti tak em pui nangma ini tak mo tin ka zot non le keipo chu ka in sum thei don lo kamit tuya tlave zoi chan po min chang thei to lova tap chung chuan alu abu ngat ka kuwa thlopa ani po chuan min kuwa le ta u Brandon ka ngai theilu tuk che ka ti pal o lem ka chana nga ya min ngai dam ro ma se du thlan tur dang ka nei si lovani ti in atap ri hial ma se ke ro chuan soi tur po ka hrelo nget tak chuan ka kuwa ngoi ringot mai a khabea chuan ka dom ka nga a hmuya chuan dim tak hian ka fopa kum som panga chung zet ka hmu to lo nuwa ka fop vele theita ma se tluangi zok ka lo fop ma sa chu ka thin arim le no kher mai kan in nuya kan mi tuite chu kan in thru khul saka ka ngai lu tuk che pui ka mangai che ka hanti a ani po chuan zoi saphian keipon ka mangai che u Brandon ati tham triak mai kala chiang chi thei chuang lo a chan chu min thong e mani kala ni hui hian ka ria mu mang ni mai hian kala shebok ma se a mel ka en chiang le deuh chu pui ani ti a chiang tul hian ka ria an nau pan lai po khan u nau dik tak ni lo ma se an in ang ve hrim kha ani chutia kan in en reng lai chuan kongka aron riroka Ivan Rive u Brandon enge omzia ti in pui anga kalo ngai tluangi chu aron ang lut deuh bora rang takin pui chuan min thla nga lawat ma se akut chu ka vuan lui ngata chauka chuan aron lut tlanga I hmulowami chauka a soi zo man lo kut kan lo in vuana mu chuan a tong lai chu a top chat mai makti mel tak hian min enduna enge omzia ti in alung oilo mel kher le ngal chutia alung oilo mel ka han mu te chu tluangi zo ka ni ti ka chiang le no tul mai hian ka ria keipo hian makkati aron pheya enge thlenga enge thil omzia aron ti le a ma se kan ngoi reng thung engma ka soi du lo kabularon thlen ma chuan pui ID card ka thlau chu a chuya zoi muang chuan kun niamin achara chuta a mel chu adur ve ngal khup mai amit meng po adang chiang te asin lau thong ti hriat tak hian min ron ena ma se engma soilo a thodep keila chuan kalo mel rum hle a huat na hlirin ka khat ngei sa to nen pui ang zo ka in soin min lo labum ngam char chu ani a pui ero nuailam amel char thung
tluangi chu kavapan hnaya min hlau mel kher mai u Brandon ka soi fia thei a hanti dek chu ngoi makro ka tivin shepa a ngoi chiang kher mai a trap ngal pura kum som panga kalta amin ti nat kha ila du tok lo chevem ni mo enga tinge heti hian min la bum ngama mo ka hanti le khura thodep chungchuan ka tipal i rathiam lovani a hanti zoi sapa zalo tak chuan kanuya lemchan ilo thiam hle mai pui mi zia le atong dan zong te kha ilo zir thiam le man vek chu ania a chang kha chuan idang lam to hle mai ka tiru thin reng ani lalun tluang engwangin nge min bum ka hanti le deuh hrepa chuta duailam mel chungchuan a chan chu khang hun lai khan keipo hian ka du ve wang che ani u Brandon pui so ka thik e ma wangin khati khan ka che ta ani ka in thiam lo a nu khan keipon hreom ka ti velu tu ka sin ti in a tap deuh chi mani chu khongai na chete ma ka nei lo ka huat na azual tul jok room tak hian ka mela ani chuan tuna enga tinge hetiang hian lemi chan le thosia mo tinge lemi chan le thosi in thiam lo ve si enga tinge tuna hetiang hian ti in ka han vi le hrepa in hit fe chung chuan a chan chu nangma ini ti ka riat khan ka in sum zo lovani midang tan ka phal chuang lo che a chan chu ka hmangai ve wang che ani ala ti ta deu ka thin rim lutuk chu ka puak ke mai don hian ka ria a bek khai lai mek zipar in honga tang chuan file hi ka hmu theya file a thei hil thu a soi si a khu eng file nge ni ta ang a bek chu ka phi thak sak lopa min dangam ei lo file chu kala chuaka karin dan velani a resume dik tak zok alo keng chu ni in ka han en kual chu lalnun tluangi ti vek a ming zona chuan alo in ziak bok ka nui hi aza zok i resume dik tak zok i lo ken wang ani mo eng ang mi hring nge mo ini le ka han ti deuh thot ani kha chouka dawhkan a resume lem zok chu ka vala a abula chuan ka let le a room zet hian ka mela ani chuan heng ho hi a lem ti na ani a birth certificate lem ID card lem Aadhaar card le adang zong po hi a lem vek khoya tanga inei nge soiro ka han ti vin tuara hlau mel tak hian ka siam chop tir a ti zoi sap a aya vin le zualin engtin ka ti le hrepa a phuzuk ka thian pa Bangalore mi a ti le supa a khur dar mai ka tho haka engtin ngei siam tir thei chuan engtika ngi siam tir tin ka zot le a manzana ninga veliam ta khan engtin nge a siam thiam zoka hetiang lam ti thin hi ania arukin sumdo na na mang thina ani le engtin nge siam tir na changte hriat zoka ka office ka thunang che ka ti te kha chu nimin pia zan lok kha ni sia min changte min chan mai lo wang chuan vin tak hian min chang ro ka ti chu ka hanti le tuara a khur na sa to hle le ngal i pui anga ka omangai ti ka hriat khan nakin zela min rin hello nan ti in ka siam tir lo ko vikalom ti in min chang ani chu awa han zak lo tak thin rim tak hian ka mela police man thei in yasin eng ang mi hring nge mo ini le ka hanti chu a hlau mel kher mai kutsui meu chuan nilo u Brandon khongain police ne na min report lo ram ro ati chel chula pui chuan ka hnung lama tang chuan ka dara aron vuana u Brandon khongain hetiang thil a thlenangai na chan hi ka hril fiang che khongain tluang hi ngai dam ro ka thiam lo po a omve thovania aron ti zoi sap ka tho a cham don ka tot up mai ka chang lo pona chuan ka chuaka pui chuan min ron zui chuak ve ngala hreom ka ti tak zet an ina ka kalve tumpo khan anu khan an mingina ko mi lova boite ti a ko ve wang khan ka lo hrelo zoka ka phone ka phora office lam chu ka phone ngal ka hnunga chuan pui chuan min ron zuya nilo u Brandon khongain ngai thate aron ti chiama kan supervisor chuan aron la a hello sir engeni ta tin min ron zot pui po chu angoya
interview kha cancel ro alo kan le don lovani chu ti in phone chu ka da de umak le lam ka hoya pui chuan mi tui tla phung hian min lo ena ma se tluang ero chu in chunga chuan adin dan ngain alading reng u Brandon khongain interview chu cancel saksu do ta hril che ti chu ka hria ma se poisa a tho chu angai tak tak alom tin pui chuan min nge na ka hre thiam lo nge kala thinrim lu tuk wang po ka hrelo vin deuh lek hian sonu somo certificate lem manga kan office a tho aron tuma chuta nangma angin alaron in soya a teulo sonu sokatan engma ani lo ka ti deuh lurmai ma se pui chuan ka kuta ron vuanin nilo I hre thiam lovani a soi then khat chu adik vekalom keima wanga a in zoranga ya keima wanga poisa a tho chu angai bokalom katan tal po in khongain ngaidam ro keipo ka thiam lovalom ti in min ngen lui tat kalu ka thinga ka theilo engma hi ka hre thiam lo kalu hi apuak ke mai don pui tinge nangpon min bum ti in ka zota keipo chu ka hnuka ul trun to tap truo chungchuan pui chuan kan in thena tangkhan kan in kalsana tangkhan kanun zong ka hlo vekani Brandon ti in min chang tamai hre thiam lo tak chuan ka ena engei soyom zia engtia nun hlo mo ka ti hu a in nit feya kanun zong ka hlo vek rui thei thil ka ti a damdoi thlengin katlei rol chuak te khamo khovela katlan na salutuk lekha thiam lo le na nei lo jok chu kei hi kani tluang I soi kha adik ani so zir chuak chu ani kei chu he chung ko tan hian buaina kan ni ringot miten om tak kani hi u Brandon ti in atrap homa chan mai dan tur po ka hrelo ka buai vek ani ber mai chuta ama bok chuan tluangin kan chunga khatiang thila ti kha a in chir ema keima kha khami nu khan le kha po ka zir tha theilowa ka avek to ani psychiatrist min pan pui hiala ma se omzia a om chuang lo kanun zong ka ti chevek tu na kamizia I mu dan po hi adik chi alom a hanti zoile sapa ka sapup mai chuan enge chu po lo ni se enga tinge dot min la hril cheu enga tinge tluang hi nangma anga a in soi kher enga tinge nang point thudik min hril mai lo tin ka vin le hlura a chan chu ka hlawani khati khop khan iril ru ka tina to a ti nat non le che ka du lovani ti in min chang ta dai enge karilui ti nat na tunge ini soila min mangai ni tak chuan enga tinge dot min hril enga tinge ka mi hring huat ber tluangi anga I in soi kher kan nun hi a bol hlo to lutuk ma na pui I hriat ang kha kani to lo ka eng ki madang lam to ka mi zianen chu wang chuan I tan hian ka tling to lovani chu tiang chuan lam ka ngai thlapei lo eng po chu ni se so mi hring nu son ka office a eng na ma chel tura nei lo a thok lo bokang I thin rim ti ka hria ni ati sual ma se adin munso ngai tu ave ta che u Brandon ka thin rim lutuk chuan vin zet hian nanga po chu kan pahni in kar ti chevek tu le do tamin hek tu so eng wangin nge ila tran chewa I u naw nu tak po ani lo so a thu ina da thin che ani kha I thei hil ta em ni ka ti vaka chuta pui chuan ringleng long hian a chan chu kanun na a chan ani ani som lo sela chuan ka thidai to ang ati chu keipo ka ngoi mak mai engmo engi omzia ka ti hu a oni Brandon nangma ka ngai em che awang khan ka a zo vekani move on chu ka tum ve na sa ma se ka theingang lovani lekha ka zir theilova imo pol sompo kha ka pas lovasin atir ber kha chuan ka thian komte ka thlaka ti chuan damdo in chi ang kha ka ti vetrana ti chuan ka kai sang chhozela zu te in ka chinga in chiu thlengin mi patam takka kopa ma se ka hlim chuang lo ka thei hil theingang lo che ani voi tam in ti hlum ka tuma ma se tluang hian min tanga ka chunga asual to ngai lo min pui sham jok thin ka ngoi renga tluang hi po athil ti kha a in chir thu min hrila ngai dam min dil fowasin a hanti le a ma se keila chu ka lung oi thei thlot lo
chu po ni se ama wang thovalom aril ru chiat wang ani kha nang po in enga tingai ngai dam ri ngot kalat ti hlur mai pui chuan nuailama mela athil ti sual chu eng po lo ni se kanun na voi tam taka chan hi mani ati zoi sup han soile mai tur po ka hre to lo ka ngoi reng ringot ama wang chawa voin ni thlenga nung dama om kala nei hi a in thir thu min hril boka u Brandon ngai tu chiang ro ke hian athil ti awang khan ngai dam lo po ni ila enge omzia om chuangang kan in mu to ngai don lo anga ka ngaya be seina engma ka nei to hleinem pui bok chuan a han ti le a ma se ke ro chu kalangoi reng soitur ka hrehlol lovani kutsui me uchuan mindil le a kholo le hur her jok chu keima kani lekha ka thiam lova engma kani to lo falak mai kani si ka chungte ka tire theya tuna chuan min chom tu om chhun chu tluangi chau hi ania sin a han ti zoi le sapa ka ngoi le de wang nu chuan ani le engti turin nge min du ti in ka zota kamita chuan chiang takina ena min mangai tak taka ka hlimna tur le ka lomna turi du chuan tluangi hi in office a chuan thoti ro chu chau chu ka dil che ani ti in min chang ka va han phur lo ber kher em ka hre tak zet ka han thode u haka inun hlui chu eng po ni se in ne yang chuan ka chom ve kang cheu he nu hi na ka pe ka tul na ka hrelo kala ti tral ma se pui chuan alu thingin heilo po hi boina kan langa asin pasal nei thei kanilo ti in min chang dai mai enga ti mo ka ti le huwa tuna chuan engkim ka hril thei ri lo che tluang hi khongai ram ro ati le tiawa enga tinge tluangi po chu la tura min du ema kan office a thok tur phei chuan mi do helu tuk hi ka du reng hleinem ka ti le a chu tiangin soilul su khongain ati le tiau mai ka theilo pui min hrethiam ro ka ti ve thung angoi wanga ani chuan a poilo nadang chu a mu vele thei mayang ati zoi sap chu ringot po chuan ka thina tirim nangma jok hi kala angche ani ngai tu aboi angai velo ka han ti le hlura taptre phian min ena ke chuan ka theilo thiam thil engma ka neilo ati tham triak karil ru aboi ngei mai thil omzia kala hriat kim lo wangte po ani ma na ka han ngai tu wanga yang wang phiang sena he thutluk na hi siam nge kani po ka hrelo in chunga ka valut le a tluangi chu adin ngai chuan mi tuita zoi hian alo ding ngoi reng a ma chuan ka vadinga idule in scooty in i local don nia karwal chuan ikal lowang interview turin in buat sairo thatakin changang che ti in ka chhuwa san le a pui po bezui to lem lo chuan ka chuak tlang ngal dai engril ru nge ka put tak po hi ka hrelo ka buai zo vek hi ani ber mai office lampan chuan ka let le a ka thluak hi apuak dar don ni mai hian ka hria office lam chu phone le in interview chu nei le si tur chuan ka hrila ril ru thlak jing chu min ti ve khopang le office chu ka thenga ka ruma ka lut lang ngala interview na po chuan ka tel ve pe talo tluangi mail kha ka mu pe thlot lovani pui message po tam taka om nge yang ka phone a vibrate jing e mai ma se engma ka enin ka chiar pe lo ka do kan bo me uchuan ka zoi noka lim chunga rei lo bik theilu tuk hi van duai ka intingoi ka him ve don tran so ve moti apiang hian boina ka tok bik zia mai tluangi po chu pui ang nilovin ama ni na dik tak nen chuan aron interview ani oma kan pu te chuan an lo du hlom hle mai phur fashan lo chuan kei po chuan kalo pompui ve bok ni e mani thu tiama ding het me ni kha ka tumle ka du ber thin ani boka ron thokmol te se eng tak ang zelang mo kan la hre chop ve zel mai ani ang chu ka phone chu ka han ena pui chuan in mu wata du thu min ron hril chia mai zandar kuwa vela in mutur chuan ru manna kan siam ta a ma se ka phur rual chuan engkim chu amak zo zai to e ma wang chuan ka hel hol te chiam lo luangi po chu kan lange don ti kan chiang ta a meeting kan zo nu chuan result chu ni thum nu atlang zat thei turin kan rel fel bok
na ho te po midang kuta chuan ka da zel to a chan chu thil dang engma ka ngai tu thei to lovani ka buai zo vek hi ani ber mai ka tot up mai hian ka ria eng thutluk na nge ka siam tak po ka hre zo zai to lo eng kim mai chu kamu mang ni mai se ka tingoi ngoi kha le chen kha pui nen in tong le tur khan pathian hne na dilin ka tong traya ma se hetiang zonga in tong tur chuan ka dil tel lowasin mole zana chuan pui nen chuan kan in mutange nge a an in zon ka va thlente chuan pui loading me ka mu te chu adik to lo riau te hian ka hria ma se ama jok chu pui tak jok chu ani si a soyang deuh khan a in cheidan zong te nen chuan pui ka hria thin kha a ang to hlol lo midang hlak hi ani to a zona chuan ka vadinga ngoi rengin motor chunga chuan aron luta keipo chuan kala belem lo kan tlana kan ngoi dun char minute somvel nuwa chuan khoya nge min hruai tum ati chuak hlol mai tlanga khan ti ringot chuan kalo chang deuh muka min en deuh hu a kan in mu na thin tlanga khan mo tin min zot le a kalo bungut ringot anui saka a thole deuh hak tluangi kha keima emoti in I hruai fo to ang tiro ati zoi deuh sapa zalo tak chuan keipo ka khisuk hruai to e nangma emo ka timia walom tin ka changa angoi reng mundanga kal idu emni tin ka hanzot le a alu chu thingin ai tlanga khan kalang kalunga lenga lom mundang chu ka peilo tin min chang ka chang le to lem lo ka tlan zela soitura wang du khop mai awkward rem takani karil ru chuan kan tlan chung zong chuan zo na tam taka zot mol ma se ataka hian ka soi chuak thiam lo nge ni han tong mai ngai na po ka hrelo tlang bul chu kan thleng ta a motor atang chuan kan chuak ve a step chho na chu pui chuan a han en chho wanga a ngai om lutuk ati zoi sap anui sen le ngal tluangi nau pan lai nen an in ang viawa a sampo akirin a toy boka a in cheina zong nen chuan pui ka hriat thin kha ani to mol lo ma se thudik ka hriat atang le pui tak zo ka ni ti ka chian nu hian ka en ngun po le pui nge kha ani ti ka fia tul mai hian ka hria a in cheina le ami zia in thlak ma se ka thin lung hian ala hretla tani akuta chuan ka vuana kan chodona mi niang tin ka hanzota nui suk pa hian alu bungat mai ole kalila tin min changa stepa chuan in kai chungin kan in zui chhota kan chho chung zong chuan kan in bemi alo reilo te a chuan azol nuam lai chu kan thlengta a pui chu a han hoi kuala awan la danglam lo em ati nuwa engtin nge tluangi khan kalfo to ang main pui soyang chi khan a soivel thei jok le ti te chu ka ngai tu chuak thul engkim mai hi abuai zo vek to ani hi kan thut na thin chu apan chata oi helai po hi awalung len thlak ve pui bok chuan a han ti le a rilok mi lo pon kan thut dun thin na lai a hria chat dana te chuan ka pui nge kha ani ti a chiang le zual ho thuang tin min pot thu a ma se mut fu em anga om chu a har tak zet a lo fu em box si lo nen ama pui ni lova kami huat em mai ka secretary ani tur chu ka pe hlol lovani nget tak hian min ku a thu dik hi hriala chu ka du lutuk ma se ka inza pui to awang le I hriat ni ve hi ka phu hian ka hriat to lo wangin tluangi anga om mai anga yani a han ti zoi deuh sapa ma se ka chang lo min mu dan po adang vek to ang tiro ti na ma bok chuan min han zota ka khisuka danglam lo po ka hre to lo ve a engkim mai hi abuai chuar nuai mai ani hi ti in ka chang ringot ka kuta chuan nget tak hian a vuana ka hre thiam che alom ma se dot soi kha ka du em big po ani lo wasin ti in a in nit le ngal fei mai ani engtin khan nge ka ni na dik tak I hriat ele tluangin min hril engtika Bengalora om nuwa aron ho khan nangma ang devina dor thu chele engma ataksa khoilova poisa tam tham taki pek thu te khamen hrila
chumi hnu thlakhat vela inin hmuh a keima emaw i tih hnu khan min hrilh le a coffee shop ka ron kal kha kan in hlo hnu ka voi khat hmuh na che ngati nge khata khan in soi mai lo a chhana omalom enge omzia ka ti hu mai tluangi anga ka om angai na kha chhana omalom a ti le a nia a chan chu min hril da che ka ti deuh hlar a tho deuh haka diary kha i hming ka zia na kha khata tang khan ti ro tluangi kha keima emaw i ti kha ti in min han zot phota keila chuan nangma emaw ka ti che po ani lo nangma ang khan a in soi mi awalom chu ba ka i diary kha a bag chunga alo da ve boxia ama la khan pui pui kani ati miau sia ti in ka changa nia khamizan khan ka bag zo ka lo kenga bag in ang hi kan nei nuala chu mai ba ka kan in man trom thin boka khamizan khan en chiang mang hleilovin ka bag zo ka lo la a ta khan ka diary kha ka lo da boxia lom ti in min changa ani enga tinge nangma anga a in soi kher enga tinge dot min hril kher ti in ka zot le a chan chu kan nau pan laia kan in ngai zona tang dai to khan a du ve reng to chi ani ma se nang man keima zok min du si a chu wang chuan min thi ka min po hrandan kong azong char chara kanu le pa te bula do tin min hek pha ta ani kha ti in min chang le